Like guys, chỉ bây giờ chúng cái YouTube channel là lâu lâu này vết rồi mà chúng phải là hiện question and answers rồi nó lại chán na tụi trang cái đó na Instagram là phải hiện rồi na tụi là hiện cái đông nó sẽ em mà chúng đi hiện rồi nó thì mình tắm tất cả in rồi nó này về thấu mà sẽ in rồi nó trang in share lâu thì bọn mình thấy chúng in mít in là hiện trang cái là trái cái gì chúng in lâu lâu ngay bộ cái bây giờ chúng muốn tất in lâu mai sẽ đón nha chuan i fitness le se la pang chung chang lir ani dona chuan in lo hlok nge ka be se chuan tu video hian mic ka mang don lawa chan chu ka video da hi mic ka man hi chuan plemin ka phone hi achiang lo ve da hlok china chuan mic ka mang don lawa ko hi in se thei tho tu ra ngai la chuan in digital kha move meng la chuan zona pakat na i thon tu te tu soi ke lo me la aron zo tu te hi tu chuan ka thau chak lu tu khi en tia ti chi nge ni emo ni thum vel bangai dewa thil bangai dewa kai chuan ka taksa alang ngal zel aron tia chuan he te hi anon ve tak taka thau chak chi le thau thei mi ro te pon om hi mo hei thil later to wa zer tlat te hi anon ve te ma se an tam lawa ko vela hian I he te hi chu mo he te nan I he te hi chu ti dan chaber chu I thau chak lu tu emo I thau thei mi lo te ni chuan I he tiang hi chu I mood a zirin thil ei to su I thiam I cho ai tuya I ei chawa chuan I cho ai tui lo le a tu ka I ei le vak lawa I thiam hei I mood a zir kham thil ti to su I hei hi voina ka ei hanga chuan hei hi ti za thi nak tu ka khai ang ti la plan siam la kha plan kha betlat ro I thiam I chuan hei in dream lo deuhin I thil tum lo deuh ei to su I thiam tum lo deuhin thil ei to su Sar chest hi dumbbell in nge bench press in lang chak zo hei chu mimal ani mai kan mimal preference ani mai kan du ani mai mi chen katin dumbbell in than ti zo ka Jay Cutler khan dumbbell in bodybuilder ani Jay Cutler du I dumbbell ka ti hian ke chu tha ka ti zo ka ti ma se Arnold da ve chung chu bench press si a fuck thung ai che ka chu kan mimal du thlan na ani mai kan du a thei ve ve I ti chin ve ve la chuan nang ma ta na tha tu zo kha tu ra I ngai kha I ti don ya Sa deadlift ale bench press hian 18 nge ka chak chul theang deadlift ale bench press emo exercise enga po I chak vel du ni chuan ti tam ani mai kar khata voi thum atam bera tia to vewa voi thum ai tam hi chu ka recommend lawa achan chu ngo kan 100% kan pek lo thei pha thina I ni khatana tina ni chu chetiam I ti tamani mai chuan thil ei thak ko la abik takin protein chak tu hi zon protein hi angai tak taka kan pi le pu te pon pana artui hi phi chakna lawa thina he hi ati gani achan chu artui han protein awanga chetiam chuan exercise ha ti tama protein ei tam sar cho hi chu kai tha exercise ko kala tha mase ka taksa hi alang tel tu ka body vel ti len ve ka tua eng tin nge niang sa thau hi ke ei thei box si lawa he hi chu sa thau I le ei lo lam pang pon ni lawa om je chu exercise la thil te e ma se results ara results khai mulo ti na nia ni me ani berang chu ra I chu alo ti na ni bera chuan om je chu he da ta kiam I thil ti khoi lai amoni kha tik lawo amoni I thiam etir na tu na hian thil ka lawei ta ni weight gain ka du ta chuan ka thil ei kai char chara ma se ka gain thei chung lawa enge ka tiang ka ei bel mei tur ani I thiam exercise bokala ma se ka duang results ka mulawa enge ka tiang claim ti dan dang deu I thiam khoi lai amoni ka chuan dik lo ka chu amoni thil an committee dik chuan results tu I mu em I thiam I thil hi kan ti dikren amo hi kan lo I thina ma se I results kan mu sim lo kan mu si lo ta ra te kan chu lo chuan in enfia angai thin he tengai chuan I thiam chuan he tenga hi chuan abik takin hemi case bi kai chuan chon dei ei tha I exercise po kala tha I tia ma se results I mu si lo I la tha lo ti ane mai I ei tha lo ti ane mai I thiam ei bel ro la bel ro exercise ta ka ma se dilutuk lo la dilutuk over exercise ve ka chu om ve thaya vim khur chu angai em thawa ma se chu ni mai adot le chuan tlana nak na thin hi a chan o mem anga zong point na ngai lowa tukin atang ana hei chu nia kan tlana pi ti hian ana ngai lowa kan thil ei lampanga hian I ngai lo kan nei ni keima mi mal tak chuan keima hian thil thak le thil al
hay thil hang deuh ke hian chu ne thil thak abi takin ke hian kana khi ron na thina fit lo wa ani nge ni lo chu ko chi lo hetlama han mi thiam den thu zia tam tak an lo nei donga mase hetlama hi chuan kala in share zaw lu tuk lawa chuan mi mal takin ka soi thei chu ke ma bi ka chuan kana na chang te chu thil thak ke den ni chu thiam ke exer ma chia thil thak ke ta kana na thina fit lo wa ta po ni ve thei thawin ko thia mase hi chu ka chiang lu tuk bik la gym hi nei location min lo shil atia gym hi ka nei lawa he zo da hi ka rin ai ka dong na sa mi te he min zo na sa gym nei tu ra ha mi lo ngai ani o nga ka nei lawa gym hi ma se ni ka chu la nei ve ka du khop mai gym hi chu tu ani adot la bro mong le mal athau in no khol hi problem ania aron ti ni hi mi tam ta problem po ni asan chu mi chen ka an dul ki ra tro kan thau hi mi mal tina hian mun sang sang a han on ve thina ni mi chen ka chu an thau hi an mal puya ai no poma mi chen ka chu an dula mi chen ka chu an o ma de ise tiam atlang pui thuin mi pa nga ya chuan kan thau hi kan ko a hian ai no thina ni hetlai kan dul nuai lam panga ha ni shem hetia kan thuta hetia ron wai nuwa hei ron chuak ang chi khai che tiam hetlai kan dul nuai lam panga ha ai no tlang puya hetiang thau tere tu hi chuan in ril ro kan chuan in dai ti kha lo lang mai thea mase ke chuan thil thazo le a thazo kan nia ka ngai chu muscle build lam pang ani atan chu muscle kan build chuan ti shol te kan siam chuan I khami muscle khan kan thau te ka anek chuak don ni chu tem tuna po hei amonga I thau om atita chuan among lampang exercise chu tem lower body exercises ka ti tam se a taksa thau kha a muscle khan aron nek chuak don ni chuan kha khan shape nan tak ka pe don ni chu tem in dai po te thawa thau I pe thau pe du ngor ni chuan mase imong atang bi kher ka chuan thau pe lawang chu tem imong atang khan thau I zuk pe the lo I taksa atang khan thau I pe the chuan I taksa khan khoi atang in nge a pe don ti kha chu allow decide allow rail ve to thin ni chu tem I du atang in thau I pe the lo etena ka bani thau deu ka ban atang hian thau ka pe don I ting ro the lo I taksa atang khan thau pe nga chuan I taksa khan khoi atang in nge a pe don ti kha chu allow rail ve to hello traps muscle in sen lo ang hi engting e fix dan o bem min shil them le khong ai shil the le I traps kan di chu tu na hian headline kan dar kan hong bul che headline pong lai khamo ani ta chuan hemi kha lo in sen lo ta ni ti the hey in sen lo tam ta pom be te kan hom te ngei po hi headlam ban na lin zo ga headlam ban na te zo ga ti te po ngam the ka ti ang fix dan kha chu headlam ban kha I exer ma sa ma chu thiam so headlam ban I exer zo kha headlam ban le lam pa kha I exer le lo ni amal malin rual ni lawin ni thiam kan trap se po hi exer ga amal mal kha exer the chuan unilateral exercise kan dia ka ti ang pa kha chuan zo ka ti kha lo ti la ka thani mai ole guys kan zo kan ni la in zo na te chan ma zo na tak tak ni lo zo thina tu na ka thani ma ka zo na ke ma ina zo na la